kel sam trâu chu nghe kan ti chuan lut chuak sam chuak ni mai ta chuak vek khopa mihring hi kan dam ani chuan har san dang te tlak bawk ani lo chuanin upa tak hi kan ni ve to in an ni ve to hrim hrima chu wangin lu kel sam trâu an ti lu chuak te chu a tu te pawh ini selang hring hianin kan non phung hrim hrim a hianin za hin phu ve a chu wangin tu lai chana ani ai u kan biak dan te kan ma chon dan te hian kan bi je tilanga chu wangin ani ai u chu kong kima tu ron kan la ka kan za thiam mi poi mo ve khop mai ai pa zana atlandiam ti thil takna atlandiam em lo in ka sia ke chu kudora te chuan rol rol tren ka te chuan in upa deuh te chu lume te han kian ve le mai thing poka tun lai chana hun hi kan nei lo ga ka tu pon to na ji chu moi khop mai zai chun phu ve lo upa ui chu mo ke ni ai Christmas an mang nem dai ta bok sia chu mai kong em kima tu nuôi mà tu pai mà tu pi pu po ni se kan ma chon da hianin ai u kan biak da na hianin kan mi zia hi lang ve a chu wain koi lo kan ni khoi mo ha kan tho na po ni se ro lu je ma chon da ni thiam lo poi mo khop mai man som na keng tel tu po hin ni ti riat ve tha khop mai experience anga em a lumet mi kan ni phei chuanin em lumet mi kan ni lo pawni sera ti puya hun te man hun man dun na kan nei ni chuanin an ti du zong te an thil du zong te soi pui thiama hun te man pui thiam hianin ke mani a lok na ke mani zo kan sar te zel ni ti riat hi poi mo ve khop mai hiam na le fin na hi siara riat dang le bai ha dang thi ni lawa kan bulami te kan biak na le kan chet vel na kan nun phung kan mu kan riat kan beng kan riat le mu te hian zirna kong tam tak min pui ni ti riat ve tha tu bula po hian thil hi wazir do ni la hun tha te se na nga ya ke ni lume tho te pe kan van ni na em chu kan customer te hi ti ngai thak pe te le an ti ko chang a fiat tiam puya lo ngai thak te hian pin na tam tak ki chia sen lo sai sen lo hi min hu chia moi reng hian non thu bi lo an du zo an soi te an ti ka ngai thak te hian ki mani zo khel fin na kan char le te ni ti te hi riat ve tha khop mai khoi hmuna po thut khom na ni emo khoi hmuna po ni se lo me